Awle, tun tumah chuan Mizorama sakei sehna hnung ber Pu Lalhranga Ngurkhua tih an lo sawi thin kha Pu Lalhranga ruang hlawmtu Pasaltha Pu Kapthianga Ralte Kawlni Khawzawl Harmon Veng a mi ka kawmna chanchin ngaihnawm em em mai chu kan rawn chhawp chhuak leh ta e, tunah thlirin i lo ngaithlang ule. Pu Thiang. Aia. E, hei Mizoram Mizo upa pawl chanchin bu ah khanin Mizoram sakei sehna hnung ber Pu Lalhranga Ngurkhua tih chanchin chhuah thawm te kha a awm tih te ka lo hria maw? Aw. Eddie Lalengmawia, pasal tha ram pachal te tawn hriat nei khatiang kawm thin kha ka nia. Aw. Ka ngaihven zawng tak mai kha nia hei. A ni tak a. Engtin nge niang thu dik ka hriat thei ang tiin ka chhui ka chhui a tawpah pasal tha Pu Kapthianga hi A ruang hlawmtu, Pu Lalhranga ruang hlawmtu, a zu hmu hmasa bertu kha nia, ani hian thil hi hre chiang ber ang an tia maw? Aw. Engtin nge sakei chuan a lo seh chhe viau em? A sa te pawh kha a lo ei reng em tih te pawh khawngaihin min han hrilh dawn a mi? Aw, e a ni tak maw? Ni e. Aw. Thil thil hi Nia, a mak khawp a, Mizo hi chu intihhmuh chi kan nia. Umm. Umm, a pakhat a sawi tawh hi chuan dawt pawh ni se, tak ram pawh ni se, rei lo tein a thang vut zel engmah zep nei lo mi hi kan ni a i ti mai ang, Mizo hnam hi. A thian inkawm ngei tak pawh hi a zu kam nam deuh leh engemaw ten han inkawm phei chu tawpah chuan i nei kaih em mi? Inti mai ang chi hnam hi kan ni deuh reuh a inti mai ang. Chung kara tla chu kan ni a, ni e kan pu chungchang thu kha sawi tham a awm khawp mai a, mi rawn kawmna i han nei kha a hma ka lo duh thusam leh aw sawifiah theihna awm sela thu dik han tar chhuah a chak awm mang e tia ka lo rum ve vang vang thin na. Lai tak mai a kan tun hunah a kan hmasawn zel na in a han keng tel te nangmahni tih lam pawn a hmain han lakna te ka han chhut a a ka lungkham em em mai a ka lungkham reng mai si sawt chuang si lo lai kha tak a awm a ni. A mahse tun hunah hian ka sawi ang khan Thu dik tar chhuah theihna boruak in han siam chho te in fak awm pawh ka ti a. Tin, Mizoram vak mi te leh pasal tha te mi angin ni ve lo mah ila, khatiang ang zawng khawma hnam tih hmasawnna te, aa hnam mai ni lovin ram tih hmasawnna te pawh a ni tel vekin kei ka hre mai a, ropui ka ti a. I chungah lawmthu a hmasain kan hrilh duh che nih chu. E, kei pawh ka lawm lutuk e. Ni e, kan ṭan mawlh mawlh ang a. Hei mi hi nia ngur tlangah kan awm lai a nia, tunah chuan ei inzawnna te har avangin Khawzawlah Kan khua ngur khua chu kan pensan ta daih mai a, tunah hian Khawzawlah kan awm a, pian leh murna kan sawi zawk ang a. Awle awle. Aw, ka pa hi Zaphunga a ni a, kum 96 min dampui a. E. Ka nu hi, aw ka kan dam chu Ralte Kawlni kan ni. Ka nu hi Khawlhring hnam a ni a, Saikung a ni. Unau pahnih chauh kan ni a, fa pahnih chauh ka nu leh ka pan min hring a ni. Chutah chuan ka farnu pakhat a awm ve a, pasal nei laiin a la awm ve a, an nupa in an ni pawh an la dam. Ni e, chu chu a dik khawp mai a, chuti hriat chhuah pawimawh em em mai a ni. Sangha zakua 74 March ni sarih aw ni riat zawk niin ka hria. Khatah khan khatia Champhai atanga Ngur khua kan va pem hlim kha lei let te ka va lei avanga pem phei kan ni. Chumi enkawl tur chuan kan pem phei kha. Umm February ni 15 bawr vela pem phei hi kan ni a. Engmah thawh hma te leh leipui tangial pawh kan la lak ve hman loh avangin chu chu Pu Lalhranga hi kan pa kan nu pa zawn a ni. Aw kan va phem phei zumah chuan a hei pa ka nei ta lo a helai khuah pa ka zawng dawn e ka pa hranga tiin pa a zawn a ni Pu Lalhranga hi maw. Chu chu khalamah kha chuan kha kha a ni a chuan khatia A leipui in nei ve si lo a, a ngur tlang sang laiah khian leipui kan vat a, a tlem azawng kan lo sa thlak reng chu a nakin a tha lamah te te fur chhoah te a chawhmeh in van lutuk ange tiin mi hmangaih takin leipui chin chan te hmun vel kha min sa thlak ve a. Chuan alu tuh te kha a lo hun ta mai a. Chuan alu te chu tuh turin kan han inbuatsaih a. Chuan ani pawh a fate nen tin amah pawh Pu Lalhranga pawh tel panga paruk lai kan ni. A fate pali leh keini nupa chu alu tur tur chuan chung alu chi cheng te pawh chu min tum sak nual a ni. A nei ve lo na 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 chuan chutiang ang chuan kan han thawk chho ta a, a alu tur tur chuan tikhan e chawhmeh in nei si lo va kan ar la te hi kan tal anga vawiin chu eirawng te ka han bawl sak veng chung a a ti a chuan kan kal chho dam dam a ni alu tur tur chuan a hmun kan han thleng chu ar te chu a han puah bawrh bawrh a. A kum zat pawh kha kum 75 paruk bawr vel chu a ni ang a chiah ka hre lo a. Ka rin dan mah ni se a dik tawk vel viauin ka ring a ni. Chuan chawhmeh te chu min han siam sak a. Chuan keini pawh khan kan hna chu tui takin kan thawk miah miah a. 12 leh chanve bawr vel a ni tawh ang. Chutiangah chuan E hei in duh hun hunah chaw ei ah in tih hun hunah ah chaw ei siam lam chu ka peih tawh e tiin min rawn ko a rei vak lo ah chuan chaw ei tur chuan kan insiam a kan chho ta a ni. Chu chu khumi ngur tlang sang lai tak han pelh deuh hret ah leipui fing a niang chutiang ang vel bawr chu ngur tlang sang lai tak kan tih nena in hnaih lam kha a ni ta. Chuan chaw chu kan han ei laih laih a ni. Khatia chaw ei kan chaw ei lai chuan a kei chu a kan bawnghnute sawr lai ho te um hawn pahin eh zawngkhar kawngpui thlang lamah khuan ka siam a chungte chu en hawn pah ka duh a. a ti a ni. Chuan chaw ei kham kha a kam a chhuah phawr phawr a mei zu ka siam a, a liam thla ta mai a ni. Chu chu mi a zawng khar kamna hmuna chu hnah lan leh ngur inkar a hnah lan atang aw khan ngur atang phei chuan KM hliam a vel chauh a niang. Chutiang chu a ni a, Ngur tlang sang hnuai hna lan leh Ngur inkar PWD road a nih chu ka sawi chu. Ngur atang chuan KM hnih vel emaw chauh a ni ang. Chutiang ang chu a ni a, khatia kam han chhuah mawrh mawrh mei chu ka han siam kha a liam thla ta nghal mai a ni. Kei phei chu chaw pawh ka la ei kham lo a liam thlak khan. A kham hi hnung ber ka nia ka hmanhmawh lo bawk a. Ka tia a liam thla kha a zuk che sual ta mai ni awm takin a lang a. Eh, lo an halna chu leipuiin halna vel kha tlangsang na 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 chu awi tlan a thalai te tan phei chuan han lum na em em awm chi pawh ni lo amaherawh chu tar chak tawh lo an ni na erawh chuan a kapkar lu zepa lum nghet theihna tur chi chu a ni. Eh, tar chak tawh lo tan chuan tlangval tak tan erawh chuan han paih khet khet a, a hnim te lo han. te pawh han thlam nawk nawk a han din leh mai na awm chu a ni. Tikhan keini engmah hre lo khatia bungbut liam na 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 chu engmah thawm kha kan hre lo a ni. Tikhan lungai chu tak chuan kan hna te chu kan han thawk leh mawlh mawlh a, khua lo tlai ta a, lo sul kan han hawng kha a ni kha a tiang a, lo lum hlum na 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 kha chu lo hawng tur kha awm ta lo a ni. Tikhan keini pawh zanriah chaw lo sul kan han thleng fel, zanriah chaw kan han ei tur chu A then phei chuan ka fate phei chuan an kil tawh. Tikhan a fapa hi Lalsabuta a ni a, kei ai kum khatin a naupang a. Khami kha a rawn tlan chaw e, kha hei Lawmsanga pa, ka pa lo la haw tlat lo mai. Engtiang kan ti ang an ti e, he a ni kar Tun hei khuat thim a ni tawh mai si a, lo la haw lo chu kan va ngaihtuah awm deuh ve mawle tih pahin ipte pui leh chen ka ak a. Tlan liam nghal mai ang chuti a nih chuan kan kan ti kha kan tlan liam chho ta a. Chuan a han chet sualna vel awm a kan rin a hma pawh chuan chutianga A hma pawh chuan ti ila chutiang a lo hawng lo anih chuan a kalna thlakna kha a ni chin ka sawi ang khan ah lungte hrit eh han kang deuh lian nuan kha ni avangin a lum chu tak a ring tlat mai ni. Umm eh thlai chuti anih chuan a lum hlum mai ni mai awm mang e aw engpawh ni sela Ni e, liam phawn mai kan tia kan pu tu chuan kan liam phei ta a ni. Tia kan liam phei kha a a tupa te pakhat pawh a tel ve a, pathum a hming chuan kan nih chu. Ni chu naupang te ni ve mai a, kum li kum nga vel kum ruk te chu ni mahna chutiang chu a ni chauh. Chuan kan va kuk vel a kan han liam phei a hmun a til a ral deuh zawng a ni e, ral den deuh hlek. ah khan kawngpui ah khan kan han kuk vel a ah mi chhawn tur awm ta si lo chu khawi nge a liam thlakna zawn vel awm nia kan ngaih chumi kawngpui chung a lum hlumna chu kham phei vek a ni lei rem lo maw a then lai te phei chuan kham sang tak tak pawh awm mahse khami kham pui va thlen hma si awi tan tir ve tawh tak a ni. Chutianga liam thla kha lo zulum hlum ta mai kha a ni a. Khatia kan han kuk vel a, a tlan thei deuh la silai zawn vel deuh awm a, liam thlakna zawn vel chuan vat au ve leh teh hrim hrim ang kan tia kan tlan phei leh ta. Kan va bei viau a, kan va kuk vel a mahse engmah thawm kan hre ta lo a. Han dap dawn ila a thim tawh bawk si eng kan lo keng bawk si heuh a. Ka tiang kha kan dinhmun a ni a. Lovang chuan eng pawh ni sela a Lalsabuta nia fapa neih chhun chu. Chuan in kan han hawng leh ta vang vang kha eng pawh ni sela a kan dam tawh lo ang. Buta kan dam ka ring tawh lo a ti a, ani pawn a ni e, ka pa chu dam tawh lo ang, a lum tlum ngei ngei ang a ti a, mahse a tia kan hawn pah a, a tia kan han zel din thu bawl vel kha kalkawngah chuan in va thlen hma chuan kan suangtuahna vel chu kan han kawm rih a ni. Chuan in kan han thleng ta kha engpawh ni se Chhungkhat laiin an hai pun ila, mi pali panga makpa te pawh kan nei a, tu te pawh kan nei a, chung te chu han insil thil thil a, sawm rual vel te kan nih chuan kan parh chhuak mai ang chu mawle a ti a ni, e ni e kan tia sawm kan vai khan sawm kan tling lo deuh a, pakua vel niin ka inhria a ni. Chutiang vel chu kan han liam phei leh ta chaw kan han bar kham kan han bar sawk sawk kan bar kham kha kan han liam phei leh ta kha a kawngpui chung vel te chu kan han dap rawk rawk a mahse eng kan nei tha si lo va e khai awi reuh kan inzawng khawtlai lutuk dawn a pal a pal chhuah a ngai ang. Chawhmeh dah dawn thei pawh kan nih loh hi kan dinhmun inzir ta lo na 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 chu mipui inpun ila, kham mah ni se, lei rem lo awi mah ni se, a dap a dap chhuah a pal a pal chhuah a ngai ngei dawn a. A tia a han kang fim kher siap puap kang lo te pawh kha awm zet a, a khawi mawrai deuh te chu an kang na deuh a khatiang ang karah khan dap a ngai dawn si kha kan hmuh tlang reng avangin ban phak lek lek a inkar a khatiang a thil chhuah ngai tur kha a ni tih kha a rin thei a ni. Chuvang chuan kan han hawng kha tikhan mipui kan han inpun ta tlang an han au a, chuan a tlawmngai thei he a nula pawh tlangval pawh a puitling tawh chin chu kal vek tur a ni Pu Lalhranga hei a feh a bawng khalh a lo haw lo tlat mai hei an va zawng tawh a an va hmu si lo a tlawmngai a mipuina kan zawn a ngai ni tih khan an han au ta a. Chuan an han au tawh chuan kan han kal ta a. Mizo tlawmngaihna hi chutah chuan sawi kan tel chak a awm a. Umm. Khatia kan han kal hma reng reng khan chu a fapa ina min rawn pun hmasak zawkah pawh chuan ruah kha tla siap siap a ni. Tikhan mipui kan han liam phei ta kha. Umm, Lamlianah chuan tikhan kan han kal phei a, helai zawn tak hi a ni a, a liam thlakna kha. Eng pawh ni se, kan hnungah hian tawlhkir leh hrat ila hlam 23 vel atang hian inkar phein dap phei ila, insi rial rial a inban phak tawk lek angin inkar pheu kan tia. Kan in ka chhiar chiah loin kan inchhiar chiah lo na a tlemna berah pawh 50 60 te hi chu kan nih ka ring. An inpum chhiar tliar tliar hman ni tawh lo na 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 kha chu. Chuvang chuan khatianga han kal chho a, han intlar chho thiah thiah pawh kha darkar deuh thuak kha ngai a ni. Chuan chung bera an intlar zawh hnuah tiang intlar chho anga intlar zawh hnuah chhak berin kai le kan peih e in intih hunah chuan kal zai kan rel anga in au chho velin chuti lo chu hei kham kar a ni a, lei rem lo pui pui tamna hmun a nih hi. Hei ruah lah a tla reng bawk si a, chung lama mi in lung in rawn ti lum palh anga chu chuan hnuai lama mi te pawh kan inhliam bel chah ang. Fimkhur takin i kal ang u tih khan thu pawh kan in hnutchhiah a ni. In au pawh kan au reng. Fimkhur rawh u lung in rawn ti lum anga tih khan kan au reng a ni. Tikhan a han phei zel ta kha. Tikhan khang lai hun te kha chu changkhat te kua 70 leh sarih sarih kum a ni a. Aw kha tikhan kan han zawng vel kha khang lai kha chuanin kan ni chhe em em hlawm ai ti mai ang. Mei eng te pawh kha nei mang lo deuh vek kha kan nem a erawh chu dap chher te kan chhi a. Tin ngur tlang khi far hmun a nia far phel sa leh chhin sa lo ngah kha chuan kan chhi leh tawp a ni ber a. A nei nung deuh nal chin tar lam lo khai chhuak tawk an awm a, tawt lai eng vak lo lo nei tawk te pawh kha a awm zawng kan awm zeuh zeuh. Erawh chu Aizawl kal ka thian te kha ramva ka kal ve zeuh zeuh na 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 chuan eng tha deuh ka ngai ni hi ka ti a, tawt lai sel thum ka lo nei hlauh mai a. A tui pawh a la hlui vak lo eng tha viau a, chu chu kan awm dan chu a ni khami zan khan. Mei eng tha kan nei lo. Tikhan ruah kha le an sur tam tawlh tawlh bawk si a. Tikhan khan karah khan zawi zawi khan a then mei ther chhit te phei kha chuan an hlum. A bu lian deuh lo te phei kha chu mai thei lo khawp khan mi khan an hlum sak nual a ni. Tun hian han sawi danah Khatiang ang boruak kha kan han zir chho ta, kan han ni chho ta nawl nawl a tikhan kan han dap phei zel a. Eh kham kar na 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 kha chu lei rem lo te lo tam a. A ka sawi anga khatianga kang fim parang seng sung te leh khawi maw lai kar kar inchhung dung tiat dawn dawn a kang lo te lo awm bawk nen eng nei tha bawk si lo nen khan tikhan kan han bei ta miah miah mai a rual a sur tam bawk si a tikhanin kan vai zawr tak meuh meuh a ni e. Tikhan darkar hnih a tlin loh pawn a teuh viau ang. A dung a phei kan indap phei na kha thui tham si a. Tah khan tuman ehe ka hi awm e ti kha kan awm ta miah lo si kha. Kan huh zawr tawh bawk si nen kan dap rei khat tawh bawk si nen khan mang kha anga neitu chan chan kha chuan rilru in ar bawl tawngin thinlung ngaihtuahna zawng zawng kha a aa deuh chuah chuah tawh mai i ti mai ang ka sawi thiam danin tikhan e khai chu a fapa Lalsabuta kha kan inkarah khan panga paruk vel chuan awm ang ani te kha pafing fel tak mai ania e khai a ngawi teh Lawmsanga pa a hei Heti hi kan dinhmun a ni si a, engtin nge ni ang hei ruah tam si a, eh, a ngaihna va awm lo vele, kan vai huh tawh a ni si a, hei kan indap rei tawh si a, tuaman kan pal chhuak lo si a, ah, kan ni thei lutuk dawn. Ah, a nih nih kan nih mai tawh si loh chuan, ah, vanduaina tawkin khawimaw laiah lo tihlum a nih pawhin tuman Ngaihthat lohna nei lovin tumah indem tur pawh kan awm tawh lo a nih hi. Eng pawh ni sela i bansan ang u. Hnahlan kawngpui PWD road ah khuan chhuk thla ila a tha in ka hria. A tia rilru kha chu kan hre deuh mai a, hawn mai zai a rel dawn a ni tih kha chu kei chuan kan hmu tlang mai a. Chuan e a ni tak alawm a tiin kei khan phung phal chu tak khan e khai e Lamliana khutah kawngpuiah PWD road ah i chhuk fai vek ang u. Tumah kal fal awm tawh lovin a rang thei ang berin i chhuk ang u. E kan dam loh phah rem rum dawn a, khawtlangah harsatna zualpui te pawh a ti awm zawk ang tiin phungphal chu tak khan mipui te kha kan han in kan au khawm bawrh bawrh a ni. Chuan khatia au thla chung zel khan lo chhuk ru lo chhuk ru ti chung zel khan khati khan kawngpui chu a fapa leh thian panga paruk vel te nen khan kan lo zuk thleng hmasa khan Kan huh nasat luat tuk tawh avangin thiante meichher ken chhun a kang bang an la paih chuan lo a kha an hung pawh a ni. Tikhan kan han intham khawm sak bawrh bawrh a, tikhan meite kan han nun ta a ni kawngpuiah chuan ruahpui sur karah chuan eng emaw ti tiin Mizo pa hi chu kan fel ve na chenah chuan kan fel khawm mai. Khatiang a ruahpui surah khan khatiang khan kan han tuah khawm vel a, meichher kan chhit bung te kha tikhan mipui chu kan han chhep ta a ni. Thingthing te khan han sat tu bawrh bawrh a, a thenin a roruk rawn kuah hawng tawk kan awm a, chuan mihring tiat dawn lai hmun thumah khan kan han chhep ta a ni, thingthing te leh a ro inpawlh khan an rawn phen thla zel a, a tia an rawn phen thlak ta kha chuan han intum chhiar em kha chu thil mawi a ni vak lo a, ka mit thla chinah chuan sawmruk emaw sawmsarih emaw bawr vel chu kan ni ngei ang. Ang lai te kha chuan nul khua pawh in za zen zawn emaw la 23 vel bawr emaw chauh kan nia hmeithai te a enge parol a naupang chhangchhia kalsan hleih theih loh ang chi te pawh kha kan awm tura te pawh han ngai ta ila khatiang ang 50 60 a 70 ai chuan kan tam lo mai thei a ni ai tam hrat pawh ni mahna le ka hre lo a rin thu mai a nih chu eng pawh ni sela rorel kan ngai a ni e Hei hetiang hi kan dinhmun a ni. Han in ai chang ila a thusawi tur a neitu pa a fapa Lalsabuta hian a nei ang. Han sawi teh se. A tha ang tih khan kei kha kan au deuh lawng lawng bawk zel a. Kan tlemin kan hen in ai rei ta deuh ah khan kan huh zual pui te leh kan khi far ilo te lo hui ta deuh a. Tikhan a fapa Lalsabuta khan e mipui te u a lawmawm lutuk. Hei kan har kan vah velna hi a rapthlak in a awi pang si a, ruah sur bang thei lo nen. Tuman ka thu hnial lovin tlawm ngai takin min zui hawng rawh u le. A thiam kan chang tawh mipui ten. Tumah ka tu ka pa te leh thenrual tha te vek in ni kan tana a mi hrang tawng angin lo ngai lo ula. Kan tlawm ngaihna hi a lawmawm rapthlak lutuk avangin kan khawngaih thlak si a kan dam loh bel phah bel ang e tih khan a han sawi chho ta a. Ka tia han tih tak piap piap ah kha chuan e kan hawng san dawn lo kan tlaivar ang an han ti tan tan a val upa inti deuh te leh thuthiam deuh ten tlawm kha an ngai tak meuh meuh a. Tikhan amah Lalsabuda ngei pawhin hman hruai ni le min rawn zui rawh u le a han tih pawh an zui tha duh khan awm bar lo. Mahse makpa ten a na na chuan khatiang a pu ten a han tih dar kei pawn ka nam rawk rawk a ni. A chuan thenkhat te pawn min nampui khatiang kha an tlawm ngaihdan chu a ni. Chutah chuan ka sawi chak em em kum 70 Kum 80 hi pawh a ni tawh mai awm mang e. Chu chu a rawn tel ve tlat mai a ni, Pu Taran. Kum 80 a tin loh pawn a teu viau in ka ring. Tin a hming pawh han sawi ka chak. Ka kha. Umm, Pu Khualkula. Umm, a ni Champhai lam atanga han luh in, Ngurkhua han luh in, Champhai lam atanga han luh in a tawn tirh ber in a ni. A va ti ropui ve aw. Aw, chuan A ni tar ber kha a hawn ka tum lo reng reng ka thiang. A tiat tan a khaw e, a thlem in kan inthlem a ni ber mai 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 a. A kan tlaivar in a ka pu kan tlaivar anga kan dam loh phah nual ang tih a hlauhawm lutuk zawk. Nang pawh hi upa tawh i ni a, engah nge rawn kal ve reng reng. A a zah pawh zah thlak zawk lek lek alawm kan tanah leh nula tlangval a tlawmngai te tanah hian nang hi chu mumangah pawh tuman an phut lo che te kan ti bawk bawk a ni. E a ni maw ka thiang ni e a ni tak e. A thil dang a ni lo tunlai kan tu kan pa te ho thangthar rilru hi enge ni tih hriat takin ka rawn kal mai ni e tiin min chhang khauh mai chu. A ropui hi ka ti lutuk a. Ka hmuh hi ding hreuh tak tak a ni. E, hmanlai mi te in lo va fing fel tak em ve maw le. A ni dawn tak e tih kha. E, ka rilru a e, ka ngaihtuahna ka thutlukna chu a ni daih mai a ni. Khang ang te kha an lo ni daih mai kan nu kan pa pi pu te lo tlawm ngaihna te leh e, an ropui zia. A, chumi a han sawi zawh chuan Vana pa te tai te Sena te tlawm ngaihzia te, Khuang Chere te ho te, a, kan hriat phak ve miah lo, kan pi pu te sawi nu nu kan nu kan pa te sawi chauh kan hriat kha. A, ka ngaihtuah chhuak chur chur mai ni, amah chu ka ti lutuk a, kha putar khan. A, mi a chawi mawi lutuk a i ti mai ang, Mizo min chawi mawi ti ila dik zawk ang e. Kha kha hming kan sawi tak kher kher a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni ta ti khan inah a sur a sur khan le kan han haw ta diah diah han hawn san takah chuan a tua fa te laina hnai vai chu a kut te pawh an han pum rai rai a ni. Pa ber ka tiang a ram an hnutchhiah ta sia kha chu a ta pawh an rawn tap tliar tliar a, han kuk tliar tliar a ni kei pawh makpa ve ten a na na te min hmangaihtu a ni a, kan mitu pawh tla ve zawih zawih a, a kan pi kan pu te leh kan nu kan pa te sawi angin a mai mai sang a. A tih khan ka thinlung kha rawn deng ve deuh bap mai a. Aw a eng pawh tawk rawh mi kut pala pawh lo thi la. A khang lai hunah te chuan mi kut pala thih mai te pawh thil awm theihna chhan chu a violent lai a nia, rambuai lai a nia. A kha kan nun hlui tawh buai hma kan ram vahna te, ram vak mite tan ngat phei chuan lung a leng ngawih ngawih a nih kha ka lai hunah chuan. Tikhan mahni thiam ang angin silai te kan siam chawp a, panghem te kan ti a, khatiang te kha a lo tam tham ve tawh a, Mizo pa thiamna khatiang a ram vak te pawh kha kei pawh ka ni ve ngei a ni. Khan a silai pawh panghem na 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 chu thian te lo thiam vak bik lo te an lo awm a, a fung sawm vel dawn chu ka siam ve ngei ang thian te tan atan a. A mahni siam erawh chuan leh mahni hman tur chu kan han uluk deuh bik a, chu chu thil kalphung a ni a. Khatiang ang kha kan nih avangin mi kut palh leh mi lo kah hlum palh a nih te pawh kha a rinawm rum rum thei deuh a ni. Tin, a chu mai ni lovin eh chu kan saw kan alu tuh hma te chuan khatia a thal fang lo nei ve na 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 kha chu chumi a lum hlumna piah ah chuan ram rem ang reng deuh zet hi a awm a, a tlai hnih tlai thum ka va vak ve a, eh savawm hnu a awm a ni, a note hruai a nia, eh khai hi savawm note hruai awm reng mai a, ka va tawn mai awm che ve ka tia, ka rilru in eh ka lo awm ang reng khawp mai a, a lei lam pawh ka en lo chung lamah ruah a sur deuh cherh cherh khua nawm vak loh avangin eh a hma khan chu thla a lo vei hial tawh a nih chu kan pu lum chang hlum hun leh ka sapel hun chu a khuan awm lo chip chiap em mai a thingkungah chuan a awm lo a lei puk puk chhung eng emaw a awm ang tiin ka bih dan dan reng a ni a a naute nung chang zirna te pawh a zo na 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 chu a thiang kan tih ang chi te a khati ang zo bawm chi thing kha a tam em em a khang te kha an hal ring thliah a thu a ni eh a naute nungchang zirna kha han tin hnu te kha thar em em a mahse eh ka hmu ta chuang lo a ka hawng a leh ta mai a khuah thin dawng men tawh si hawn san mai ang a ka ram vana kar a rem lo em mai ka ti ka hawn san ta. Chutiang ang hnu hma te ka va hmuh avang chuan kei pawhin savawm te nen an intawng ang a, a nih loh pawn a lum hlum chu ni ngei ang chu maw tih rilru ka pu vang vang a ni. Khatiang a kan hawn hawn tlakah chuan khatiang a kan hawng ta kha inah kan han lut ham ham a, an in kha in lian vak a nih loh vangin ram va vah hah a, ramhnuai va pal hrep tawh nen thawmhnaw huh nena han thutna han thut nghal kha thil theih lo a nih avangin chhungkhat laina pawh kha kan han inthlak sawk sawk a kan pan a ni an in kha. Chuan khami zan khan a tlawm an lo ngai na rawh. A ui hi mu hek suh, khumfa mu hek suh tih ang maiin khawtlang kan nghawr hming tak meuh meuh avangin a mu thei lo nu leh pa kha an lo awm ve zut a. A tiang ang khan in 20 aw mi 20 lai kan chuang mah mai thei. In kha khawhar in kha kan nghahpui ta a ni zan a rei duh phian mai a. Chungah chuan a khatiang a han zai leh i lo a lumen ang a lumen ang hrim a han tih kha thil tih theih la nih hrih loh avangin tiang khan kan han meng a ta fer pawr a mi 20 dawn lai ang kha ta khanin rilru in ar bu a zawng tak meuh meuh avangin a ti ti tur dang kha a tam lo avangin a kan ngaihtuahna leh kan suangtuahna kha a kalpui a a ngaihdan te kha kan han thawhkhawm liam liam hlawm a ni. A chet sual dan tur ang leh a che sual a ni ang tih zuk ngaihtuahna rilru pu chung reng khan eh khatiang khan suangtuahna te kan han nei a. A kei pawhin a thianten an ngaihtuahna leh an suangtuahna an han sawi zawh hnu khan a ngawi teh hmanni a ka ram kalin a Khang lai hun te chuan silai ruk kan nei thei sia ka sawi tawh ang khan a sapel in ka va ram vak a ka va ram chhuak a han tih kha a mawi bik lo va kan silai nei te min an hriang tih hlau in kan la thuk ru ve ta ta te in tawh kan pu haw thleng ngai lo a nih kha chuvang chuan chutiang khatiang chuan ka ram kalna tum ka va tukna Ka va hmu hma ka va hmu a naute hruai ni leh nghal a khang nen khan ka pa chu an intawng mai a man dawn tak chu aw te kan ti ve naw naw bawk a ni. Thil ni thei vek chu a nia lawm tiin mi kha an rawn zawm ve thiam thiam a thiante pawhin. Khati khan zeldin thu bawl reng rengin a rilrun ar bo a zawng tak meuh meuh a. Kan rilru kan suangtuahna kan tlaivar pui a ni deuh ber ta mai a. Umm tah chuan a a fapa Lalsabuta hnenah khan e khai engtin nge ro kan rel ang hei khua te pawh var dawn hnai tawh ni a ni si a kan rilru tur engtin nge ni ang a inruahman hlawk a va tha ve kan ti a ni khan a ni e khua te pawh han var deuh tiang tiang se ngaihtuahna thar te pawh kan ngaihtuah pawimawh alawm a ti a chuan Umm khua lo var dawn hnai ta. An ka bulah mi kha a rawn bel ter ter a, fapa chuan engtin nge kan ngaihtuah ang le? An tia a, kei khan a ngawi ka rilru kan sawi mai ang a ni e, heti kan dinhmun a nih tawh a, eng pawh ni se mipui an lo pungkhawm tawh dawn a ni a, an tlang an rawn au ang a. Mipui nawlpuiin a thei thei chu kan han liam dawn chu a ni phawt mai a, khuan var tel ang a, keini erawh chu eh lo va kal fal ila ah nge tlangval pahnihin emaw min zui se kan paliin ah lo va kal fal ila a lum hlumna lai ka rin laiah a liam thlana zawnah khan ah zuk dap ta phawt mai a kan lo va tawn puh hlauh takin a mipui nawlpui a kan va dap a kan hmu a nih si chuan eng emaw a titi te pawh a tam lutuk ve thei a tin a mual te pawh kan mual pho zau lutuk ve thei tho khalaiah khan khang veng thawng khan pathum pali maw lek lo va kal fal ila kan van nei chuan tawng mai thei te pawh kan ni dawn asin tiin ka rel ta a ni e a tha ang a ti a ani khan a ngam tlak deuh deuh tlangval an pawt khawm rawk rawk a, chuan tlangval pahnih chu han hnuk chhuak chu tikhanin kan insiam tur chu kan kal ta a ni. Kan han chhuah chiah khan khaw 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 hmawr chiah vel kan tawn khan leilung a lang deuh chiang tawh a lang fel tawh a ni e. Tikhan kan lo va kal ta nal nal a, mipui hmaah chuan khatia kan va kal kha Helai zawn vel hian liam thlakna a ni a hei. Aa nizanah pawh helai chu kan dap nasat kha. Engpawh ni se chhun eng na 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 chuan eh kan kan che sual palh a nih pawhin a ruang chu kan hmu ngei tawh ang an ti a. Ka han tih khan tikhan eh khatia tlangval pahnih kan hruai kha tawn tir lamah mual khat eh khatah khan a awm a. A mual dunga kal chuan Hetiang lo che sual palh an awm chuan a va hmuh theih mai awm mange tih ngaihtuah khan mual dung deuh takah khan tlangval pahnih kha kan han chhuk tir a. Chuan kan han kal leh hrat a kha a lian thlakna zawn tak nia ka hriatah khan kei kha ka kal a ni. Tin, Pu Lalsabuta fapa kha a piah hrat a, kha kha rawh chu tlemin mual hrang deuh hlek a ang a ni. A lan danah chuan Khatiang khan ani khan liam thla a, a hmuh chu kan inhmu pha hauh lo. Tlema liam hlat deuh mual anga lan avang khan kan inhmu pha lo a, a thawm pawh kan inhre pha lo. Chuan tikhan kan liam thla ta kha a rah phihritna kan hmu ta a ni. Khu chu khulai thi buk chu nizan lama an rah a hliam mai min yang aw ka tia kan en deuh ngaih ngaih a ni. Eh bul sang deuh ah te khan kan ding a umm rah hliam palh mai a ni lo a ner danah khawn a ner sawk mai a chutah khawn a zuk in sawh a nih loh pawn a zuk thu hnawk em min yang aw ka tia khatia a han lian thla kha a upa tawh lam na na chu khatia kang han phihrit deuh kha chu intha zo tawh vak lo nen tikhan a han rap tu hri tha hruih kha an let tha kha a diving tha chiang mai hi a ang berin ka hria a sul hnu kan hmuh danah khan khan e lungtum zawng ni thiam dawn hi ka ti kan pen tha leh hrat kha a chumi a zukin a zukin sawhna thip bul ka ti khami kha pen thum li velin kan pen tha kha eh A pheikhawk ding lam hi ka zuk hmu ta a ni. Puan pheikhawk a bun a maw? Khatia puan pheikhawk a bun kha ding lam kha a lo tla bar mai. Hei. A pheikhawk a nih hi. A a lum hlum ngei zawng a lo nih hi le. Kan tia kan chhar kha kan pen hnih ka ip te pui khan kan thun a. Tikhan pen hnih thum vel kan pen thlah khan batling bul chawr tawh kha kha a zuk lum thlakna khan a delh tliak leh hmawk mai ni. Aw khu khaw zuk delh tliah chu ni leh phawt tur a ngai ila nizan a vak hian an kuai thu kher in a rinawm lo a tih rilru put chung khan kan pen thla kha umm khan khami batling hnuaiah khan a ipte pui leh a chem ah kha kan hmu leh ta ni. Umm hei khu khu a ipte pui leh chem chu ni phawt mai a ka ti a, a ipte pui kha a bulah a lo tla a chem kha fit khat leh chan ve vel a ni ang e, a ni hlat lutuk lo tah khan a lo tla leh bal bawk a. Umm e khai ah lo lum tum chiang ngei a ni maw le ka ti a e ka pa ka ring ah. Lo thawk reng reng suh. Ah, ka awm alawm. I ruang hi chu eng pawh ni se, sakei seh pawh ni se, savawm seh pawh ni la, mi kah hlum palh pawh ni la, lum hlum pawh ni la, i ruang hi chu ah, khawnge kan pawm awt awt mai teng che aw tih rilru pu khan a ruang taka kha ka la hmu lo. Chumi rilru pu chung chuan kan hawi iau iau kha. Eh, a thlang lawkah khan a nia pheikhawk vei lam kha a lo tla leh a lo nia. Chumi kan hmuh chiah rual chuan bawk khup khan tlema a bawh khup a ruang lo tluk nak a, hei ruam deuh hlek ang hian a awm a ni. Tui zai ang deuh si hian maw tah khan a lo awm a lo ni a, khu chu a ke phah ni ngei mai a leh ka tia kan kal tha zai zai khan kan hmu fuh ta a tikhan khai ka pa lung ngai reng reng suh i ruang hi chu kan pawm awt awt phawt mai anga hmun remah kan dah phawt ang che kan tih rilruk laiin rilru dang khan a rawn thlak phut mai a e A ruang tluk dan hi kei chauhin ka hmu dik lo ang. A, ka pu, ka pu zawn pa Lalsabut pawn rawn hmu rawh se, kan thian hruai te thian dun pawh khan rawn hmu rawh se. Keimah atava ka lo bawl mawlh mawlh hi a dik lo ang. Nge, keini pali ka chuan chiang kuang tura kan hmuh a dik ang, ka ti a ni. Khan, a, ka rilru te khan pi leh pu, a, inah bawhhla an tih te kha Lo lang uai uai mai ni. Bawhhla kan chham phawt mai dawn ni chi aw ka ti a mahse ka inthiam lo deuh a, a saka pawh kan ni lo pu te ruang bawi kan ni a, a a ding lo vang e, a pasal tha hla do hi chu chham lo hrih mai ang, a kei ka inchham chhan ni lovin a ka pu zawn pa thi pasal tha lutuk a nih avang khan hla do khan chham kan chak deuh mai a mahse Sakap chiah pawh kan ni lo a, duh lo ang e. Ka ti a, chuan ka thiante kha laia a fapa Pu Lalsabuta kal leh heta kan thiante kha kan kuk ta a ni. Heta kan thiante kal kha e khai hetah hian lo phei rawh u, helaiah hian inhmuhkhawm a ngai e, lo phei ru aw kan ti a. Awle han chen kei kha chu nichina kan sawi a fapa kal liam thlakna ka tih kha tlemin mual em em ni si lo, mual pawng deuh chu a ni ber ang chu. A khan ka tlawm hriat phak si lo va kal kha pen sawm zet ka va pen a. E, lo phei rawh khai hetah a buta inhmuhkhawm a ngai e ka han ti a, ring deuh mai khan e ni maw A lo phei dawn e a ti a, chuan kei kha ka pu ruang awmna ah khan ka phei leh mai a ni. Tikhan ka bulah khan ka lo ding a, ni kha an rawn phei a, awi deuh na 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 awi na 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 kha chu min rawn hnaih dan leh dan lo kha lung an han tih rik rawk rawk atang khan ka hre thei vek zel a, khan ka va ko hnuhnun zawk. Pu Lalsabuta fapa kha lo thleng hmasa zawk a chang a, a lai kan naute pahnih kha chuan rawn hmuhnung hret a, a thleng rual tlang rawng a ni deuh ber e. Tikhan hei ruang tluk dan te hi en ula, hei a chalin a kiu, a zuk lukham a. Kan nu kan pa pi pu ten pasaltha leh sapui chu bawk khupin a ni an thih ni an tih kha ka rilruah ka pai reng a. Kan nu kan pa ten kan naupan lai tang an sawi zeuh hi ka hre fo thin a ni. Eh ka pa sawi pawh ka hre ka hre thin. En chiang ula hei ka pa thih dan hi sapui leh pasaltha an thih chuan ah sakuta emaw mihring kuta emaw Ah, thing thing chungah pawh an tlak palin tiang hian an thi thin a ni. An ti hi a dik hle a ni an teu ka pa a thih dan hi. Hei a chalin a kiu ding lam eh a zuk nghat a. A kiu ding lamah a chal a zuk nghat a. Chutiang chuan hei an thi a nih hi a mak khawp a ni. Pi pu ten an sawi chu a dik a ni. A vei lam ban khan a taksa a thawp zan a, chutiang chuan a thi a ni an ti a, aw khai aw le, eng pawh ni se, a khawi lai lai hi nge a sawh chhiat a, a khawi lai lai hi nge pem awm tih kha aw chumi hma chuan kan kir leh lawk ang e, khata a thihna leh a hnuk zuk chhat tu ber nia ka hriat, khate a han tla dawm kha tlem a ko sang deuh a awm thleng a ko ki thleng vel a niang leng tir ang lek lek lung ko bo i ti mai ang khatianga an han let thla tawp kha a hnuai lawkah khan insawhna ngei ngei awmah hian hei lungpui a lungtat aia lian deuh a fit khat bial vel a ni ang e khatiang fit khat bial vel awm kha hei part ek hian a bawh khing deuh hmul a ni a dah khan an tla dawp a a zuk in sawh fuh lutuk mai hi lo nia um a lehlam a mit ding lam kha a sawh lut dawk a hmai kha chim vek a chuan khami chim khan a lehlam A hmai dinglam han lut dawk khan a mit veilam kha a rawn su pawng deuh zawk mai ni. A chhuah zawng mitmu chu a chhuak vek lo a. Tikhan kha kha a hnuk that tu ber chu niin ka ngai a, kan ngai ta maw? Khan nge. Sakei sia chu lo ni lo tihna ni maw? E ni te nang le chu ka la sawi dawn chauh. Kan i kan duh rei ang. Awle awle. Aw a chhan chu kan sawi duai ang a. Khatiang a Mizo rilru tlawm ngai leh pasal tha mi huaisen te mi tam takin dik dikna an duh lai a dik lo deuh a dawt thu thang a ka rawn sawi phiah rawn sawi fiah ka tum ber tur pawh ni ah ka ngai a. Awle awle. Kha kha chu chu nia min lo chang khiau la zawhna awm ngai ang chi kha mai miah lo min lo zawh pawh kha ka huam khawp a ni vawiin ni chu eh ina chu chu um kai thal ang aw ruang hi tia ke lu lamah kan tang a khatia alu a a hmai zawn taka kan zen lut khan a hmai kha a lo dup deuh duak a ni. Ni maw ka tia. Khan a ke lamah chuan an ten tang a, ke lu lamah kan tang khan khatia kan han kai thal thawk kha kan va dik lo em. Ka ti a ni. Tikhan hei khatia eh ruang bawi sawm lova thi na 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 a mit a han sawh lut zawk leh lam rawn pawt chhuak kha eh hei mi pangngai kan thi chu kan han insiam a kan an mit te kan han hup a mai mi thing chialin kan dah thin a nih hi aw mahse kha kha hlawh hek lo um khating ang kha ni ve tak lo vang a mit rawn pawng chhuak a kha a meng deuh kur mai ni kan nghet ping ka thian te hmuh lo deuh lai kan hmuh lo hran khan kan nghet ping thin mahse a mai mi thing thei tawh lo a meng reng tlat mai a chhan chu ka sawi ang khan khatianga thiam loh a ni tlat a ni khui loh a ni tlat a ni a thih daih hlim ah maw kha mi kha e kha in dawn lo ve eng pawh ni sela tiin kan han zawn chhuak hmun rem kan han dah tur kan han tham laih laih te pawh chuan a kiu vel a ban vel te pawh kha a vung nasa lutuk a maw a tliak deuh te pawh kha a awm niin ka hria kha erawh chu chiang takin ka dap lo va a tliak ngei niin erawh chu ka hria tin a pum te pawh a lo puar peng pung tawh a. A thih daihna kha a rei a thihna kha a rei tawh avangin chu a hmani dar khat bawr vel a nih chu khata boral tawh kha a nih daih tawh avangin a lo puar teng tung hman tawh a nih kha. Chu chu a dinhmun a nih avangin Khatia kan han dah reng tur pawh kan han zawn kha ah kan naute pahnih hruai kha chu ah a thlim pawh kan thlim deuh a, a phen pawh eh ka pa hmel an hmuang tih ka hlau vangin kan phen deuh tawng tawng a ni. Umm chu chu ah kan han ah khaileng pawh ni se la hei puan ka ak a, Umm. Hei a thih ngei ka rin avang khan eh Burma tarpaulin kan ti mai tun hma kha chuan hei zip huit ang hi ni ber mai a eng a hring tha deuh red du chi meter hnih leh chan ve dawn lai kha ka ak a ni. A chhan chu ka sawi ang khan a boral ngei a nih rin ka rin tlat avang khan a tuamna ka inral ring a ni. Mipa an puan hlap te pakhat kha ka ak bawk a ni. Tiang khan inral ring taka kal kha ka ni bawk a. Pawn se kha laia tarpaulin khan phah ula kan puan midang ten kan ak a nih chuan han phah liam liam ila then kan thuh ang a. Chuan kan indah fel phawt mai nia chu ka ti chu dah pawh chuan a lu lam pawh kha thiante hmuh kha ka hlauh deuh avangin ka la phen chang chang bawk a ni. Tho a na a eng ti ti khan ama a fapa Lalsabuta pawh khan a hmu chiang khawp mai a ni kha chu ka phen chuang miah lo a hmu ve se pawh ka duh a ni a hmu ve reng a ni mah chu kan nau hruai te kha erawh chuan an hmu nge hmu lo ka hre lo a hmuh pawh an lo hmu ru ve reng mai thei a ni an lo hmu hauh lo pawh ni mai thei a ni. Tin, naupang deuh chuan khatianga mitthi hmel kha chu a rap te pawh naupang deuh an nih avang khan a lo rap ve deuh an en ngam lo pawh ni mahna. Eh, an lo en ngam lo anih pawn eh, a vui awm loh khawp ang. Deuh chi an ni lo khawp ang. Ina, chutiang ang chu kan dinhmun a nia ti khan eh, kan lo kan han phah fel kha eh, kan han ah, hetiang hi a nia kan dinhmun eng pawh ni se ah, kan puan ken hian a tlin bawk a. A buta a hial mum tlat mai ila chuan a tlin bawk a, kan ti a puan pahnih kha kan han phah a, pahnih kha eh a chungah kan han phah kan han khuh leh a ni. Chuan kha tarpaulin khan kan han hial mum ta a, i thui chat mai ang u eng pawh ni sela a a ruang pawh hawn lo tur hian ti phawt mai ila a tha ang e. Amaherawhchu nu leh Ah, la inhnai ten e, hmel kan hmu duh e, an ti tlat a nia erawh chuan phelh thiang lo ah chuan ngai hauh lo ila tiin keimah pawh inveng thawng takin ka tawng zel a ni. Umm, ka ti khan kan han hial mum ta ti khan ram hrui hei vawi ui hrui kan ti mai a hrui zen zir zer fei deuh mai a then lai phei chu kang pawh kang vuai deuh a ni. Tiang khan tin kar hluan hrui kan tia chutiang chu te tak te fei deuh mai a lo awm zel a kang bang chuan khan kan han thui phui ta kan vit chat zel a tem te in an kan thui ta khan kan thui deuh fel te mipui a thung hmasa pahnih pathum pali nga vel zawng an rawn thleng tan e an rawn ri phui buan buan mai ni a thawk pawn rawn tam khawp mai a chhiat han tawh tak ah chuan khawtlang te an fak awm min a a vui awm lo khawp mai ka ti a a naupang em zawng an rawn tel lo a patling a laina hnai vai chu kawt chhuah enge a naupang nen a puitling nula tlangval a thingpui nen min lo hmuak nguai mai a ni kan kan an inzawng hawng ta a ni a À tikhan kan han zawn hawng chu umm khanin a kawt chhuah puan nei an lo khuh thawk bawk a à tikhan a puan pawh kha helai hunah khan kan ti thei tlang a à puan sawmhnih khat te dawng ngeiin ka ring khawtlang te an tha tawh man ngai tin kan sawi tir reng a amah mi hming tha Pasal sa huaisen lutuk a ni a. Mi chungah pawh chhanna a ngah i ti mai ang. Ka fak ngawr ngawr lam a ni lo. Dik tak lo chu vawiin hian ka puang dawn lo. Pathian a zahawm tlat maw? Tikhan min lo khuh sak sak a, tikhan in kan han inzawn thleng ta a ni. Chuan. A pa ho te ruang la a kal ho kha chuan chaw te kan han ei san a, inah a tu leh fa te ho leh then rual tha an an lo kil a, chuan thawmhnaw te kan inthlak bawrh bawrh a chaw ei kham a thei thik a kan han kal khawm leh ta a ni. Chuan A tia kan han kal khawm leh kha khual khua anmahni chhungkaw hum te an lo ni a, anmahni hi sai lo hnam an ni. Mi pasal tha a nih mai bakah sai lo lal nur tlang te chu sai lovin a awp Pu Lalsanga khua maw? Aw Pu Thangzianga Tlangsang lal chu mi hringtupa Pu Lalsanga awp chhung a ni. Chu chu a ni a. Anmahni pawh mi neinung chhungkua khawsa thei tak mi naran an ni lo. Lalkhawh an rawl a nia, pasal tha a ni bawk a, pipu tawngkam takin an lalpa Pu Lalsanga Sadai ngul a ni. Aw chutiang ang mihring chu a nih avangin a sakah pawh ka hriat danin hawi duai lo hi A savak a savakah sa pawh chhim turin pipu in tlang zam an ti a, a pui a pang a nawiin sa chan turin a sakah sa an awh sa te pawh pavo phal deuh chuan chutianga tlang zam an tiang chuan an lo ti fo tawh. A kal phei in nu nau pawm pawh kal se, nau pua in kal se, a nau pum lai chen khan an chheh kep vek kha sahrang kha maw? Chutiang ang lo ti thin fo chi tlawm ngai hmangaihna thinlung pu thuk tak mai a ni. Chutiang lo sadai huai a lo nihna avang te khan mi a tilawm tawk ve te pawh a ni mahna. Ama nun hrim hrim khan mite thinlung a khui chhuak viau te pawh a ni mahna maw? Aw kha kha a dinhmun a ni. A chutiang chuan chaw kan han ei kham a, an lo thleng a khual khua ten han in ko a, a ta putar pakhat in a thu a sawi. A khual khua ten lo thleng fel rem zawn tawh che khan a thianpa a ni. A kha keini a sawi thiam dan chuan Mizo thlak hnahthlak dik tak Mizo a ni ve tho, amaherawh chu paite a ni a. Kan tawngkam ah chuan i ti mai ang. Hnam inhmuhsim nana an lo ngai palang tih ka hlau deuh a, a ka reng kan dim deuh a ni, amah kha zo hnahthlak pai te kan ti ang a ni. A hming kan theihnghilh tlat mai kan ngaihtuah dawn thin a, ka ngaihtuah pawn ka ngaihtuah chhuak zo lo. Pasal tha a thianpa englai pawh inthlah lo ram vak dun thin an ni. A kha a rawn lut ve a. A bawhhla rawn chhan vang vang mai ni. Ka lung pawh ti leng lutuk a. Aw ka pa hla do cham, ka pu hla do cham chu kan chhun ve zawm ve mai dawn em maw chu kan ti deuh at at a ni. Ma keini hma kan tang kha chuan pu te a thi laia a a sahrang tak chei a han chei kha ka inthiam lo deuh a ka chhang ka chhawn ta bik lo a nih chu. Chutiang ang chu kan nih a kha lai boruak te kha chuan thu a han sawi ta a kha putar khan hei ka thianpa Lalhranga hi engti kawng mah inthen ngai lo ram vak dun reng mai a sakah pawh ka ak hnem tawh Kei a saka vel hi chu a tam a ak lo an ti. An lo fel mang hmanlai mi an va chapo lo em. Tih te min ngaihtuah chhuah tir a ni. Maw? A kah pawh a kap thei khawp ang kha putar pawh khan. Hmanlai atanga a kah tawh a salutar ka han en khan a tlem lo tlat. A tlemna berah pawh zahnih reng vawng hi chu a ni hrim hrim ang. Chutiang ang chu a ni. Chu chuan thu an sawi ta, ka tia tuna ka sawi ang khan a han sawi chho a ni. Amah pawh hi ah keimah pawn riah buk a ka riah hi a tam mai. Sa a va chhui reng reng i savawm hnu pawh nghalchang hnu pawh ah sazuk hnu pawh sakhi hnu sakhi hnu em erawh chu a tlaivar pui lo a ti a ni. Chutiang ang khawpa mi huaisen leh tlawmngai sa a sa hnu a va chhui reng rengin eh a laklawh tawh chin a khua thim tawh deuh chinah chuan buk a rawn pan lo a riah tawh a khawimaw lai thing bul thar leh khawimaw lai remchangah a mu mai thin leilung a lo lang chiang a chutah chuan aw leilung a lang ta tiin a um zui leh nghal mai thin. A kah pawh va kap nge nge thin a ni. Chu chu a dinhmun a ni thin pa sawina eng atang chuan chutiang ang khawp a mi tur hrang pasal tha lutuk mai a ni. Chungte hre reng a thu a han sawi chho kha a tunlai TV a hmuhnawm ber anga an ngaih hmuh ai chuan kha putar ti ti khan a hun lai rau rau a ka beng a ver zawk daih mai. Chutiang ang chuan mi lungleng chi te ka lo ni ve hmingin ramva ve zauh te ka lo ching a, va kau ve hauh lo mah ila thian te ka sa te ka lo ak ve lim liam thin a. Chutianga lo khawsa ve deuh rawn chu ka nih avangin khang chanchin khan ka lung a ti leng a, sawi pawh Sawi hrehawm tak a nih rualin sawi chak awm lutuk. Kan sawi chakna em em chhan chu ni chin a thuma hruai anga ka han sawi tawh deuh ang khan lum hlum ni na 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 a se kei si a, thei tawp chhuah a nih loh zia ka sawi pawh a, a va hmu hmasa bertu pali te pawhin a kan sawi pawh awi lo khawp a, Setana thinlung sualin a Mihring ringtute thinlung a awm hun a han khuar tlat a, dawt sawi ang hrim a, thu dik kan sawi pawh a, dawt sawi ang hrim a min han dah kha Mizoram mipuite hian a dik takin chhungkua kan lai an a ve a, chhungkua an lai an a, kei chu makpa mai ka ni, a dik takin tunah pawh hian makpa mai ka ni ka tih rualin Ka sawi hi an lawm khawpin ka ring. Min phut hauh lo na a, an lawm ngei ngei ang. A nang pawn han zawt tlat ta la, e khatiang kha Pu Thiana rawn sawi engin ngaihdan an tih lai chu kha hipin an lawm thu an sawi ka ring. Umm. Khatiang ang kha a nih avangin ka tia ka ngaihtuah kir rum rum a. Lal Isuana khawvel a fan lai a, enge a damlo te a ti dam a, a ti dam a ni tih an hria a, damlo ten an pan hum hum a, tam tak te chuan a lu an lu chunga kut nghah te pawh Lal Isua khan phut ang ngei a na. Mahse an lu chunga kut nghah kha a chang phal lovin an puan hmawr fem a puan hmawr fem tak an va dek a nih kha. Maw? Chu chuan dampui tlat a mak a ni. Kha kha an dampui ve tlat a nih kha. Nunna buah kan hmuh kha. Chutiang ang chuan tuna ka thusawi pawh hi kan ti teh ang. Dawta min lo chantir tawh kha thu dik a nih zia tunah hian sawi chhuahna hun kan han nei ta hi ropui lutuk. A lawmawm lutuk. Chuvangin khang a awih lo zawng zawng te khan tuna thu dik kan puan hi Lal Isuan khawvela fanga tuna ka sawi zawh ang khan an lu chunga kut nghat a tawngtaina chang lo pawh khan puan hmawr fem an dek ang khan tuna ka thu sawi a an dampui ang khan tuna ka thu sawi hi an thinlung ngaihtuahna zawng zawng a ngaithlatute hnenah damna a lo chang se thu dik hriat chhuah theih nana tawngtai chuin min lo ngaihthlak sak se ngaithla ten ka duh khawp mai. Tin, tuna min rawn kawmtu pawh hianin nang ngei pawhin theih tawp chuan hei hi lo ti darh chak thei hram la ka duh khawp mai. Chu chu khawngaih takin min lo theh darh zau sak deuh la. Kan kan lawm ngawt ang kan chhungkua tih te kha. Lawmawm a beng var thlak. Aw kan chah tel duh che a. Chan loh khan a chhuak ta daih mai chu thu dik kan hriat phah lawmawm hle mai. Aw. Thu dik leh thil tha tih chu thup hlen thei a ni lo a. A tawpah chuan thu dik hi chu lang chhuak ve zel mai nih hi tawh rawh. Chu chu ka inhnemna a ni reng. Aw. A lawmawm lutuk a inkawmna hun min siam sak a.